MZP hruaitu han nia politics kailawn han luh meuh hi chu a dan chu dang khawp mai a. Kei chu ka beih ka vei em em a chu thil dik lo te corruption te hi ka vei nia. Tin, MZP General Headquarters OB ni chungin Congress sorkar ka hrawn hman a, mnf sorkar kan hrawn hman leh a, zpm kan hrawn hman leh a ni, elected OB ni chungin. Tumah hian awm ka ring lo kei ang hi MZP hruaitu te ah. Chuvang chuan tunge sorkar tha khawiah hian nge pressure pek ngai tam? Nat takin khawi sorkar hi nge nawr ngai? A then chuan vai ho min kah tir a, a then chuan Mizo police te min vuak tir a, ka no bi tan chhungah vek. President ka ni atangin zpm a hnu lawkah a rawn sorkar a, a minister rual te kan home minister te kan CM te kaihhruai hnuaiah hian thil dik lo awm phawt chuan lo sawi ila hma kan la nghal ang an tih thinna avangin thil dik lo hi a awm thei lo a ni. Chulaia chu a ropui ka ti. Tunah Pu Thiangtea i lo sawm ang. Pu Chairman, hun tha tak mai vawiinah kan hmang thei tur hi a lawmawm khawp mai a. Tin, kan CM te, kan Home Minister te, Minister dang dang te, kan mla te, ram leh hnam tana ke pen tura zpm a lo awm tawh sa te chibai kan buk hmasa cheu a. Tin, hei vawiinniah hian thusawi lai chuan kan thu ber bawk a kan ti nge. MZP General Headquarters hi OB te hi vawiinah min tawih awm tur hian lo kal kim vek a. Hetiang hi MZP hria vawi khat nan nia han ding hrim hrim sela i an hmel te pawh kan hriat nan aw aw awle kan lawm e. Hetiang hi kan hruaitu hmasa te party an luh pawn a thleng ngai lo va. MZP kan buai ve khawp mai a thinin vawinia chuan office kharin a mi dang dang te pawh an lo tel tho a appointed secretary te an chungah lawmthu an sawi tak meuh meuh a ni e. Le. MZP hruaitu han nia politics kailawn han luh meuh hi chu a dan chu dang khawp mai a, tukin zingah khan member fee kan pe a party mi kan ni tawh tihna a ni mai a. Ka ngaihtuah a MZP hruaitu nih tum miah lo ka nia, BA te kan zo ve anga MA te kan zawng a sorkar hna kan thawng a chhungkaw tan inti thina kha a ni lo zawngin kan kal chho a, zirlai pawlah kan lut a, thil tawp tam tak te kan han hai a, politician tha kan mamawh nih hi kan han ti chho a, tin vawiin ni kan thlen hma hian party hrang hrang atangin Congress atang te, mnf atang te, bjp atang ten offer tha tak tak nen sawmna ka dawng a ni. Nihna pawh sang tak tak te then chuan an sawi a, kan indawr zel dawn nia kan tia tha deuhin kan inthlah zel a. Amaherawh chu politics ka lut ve nih chuan kei chu ka beih ka vei em em a chu thil dik lo te corruption te hi ka vei nia. Chutianga fihlim ber leh ti ve lo a kha ka hriat chinah Tuna kan sorkar mek hi a ni bawk si a, chuvang chuan loh theih lovin vawinia chuan in hmaah hian kan rawn ding ta a ni ti lai kha kan sawi hmasa duh a. Tin, MZP ah hian kum 26 ka awmna chiah a nia kumin hi Sub Headquarter atanga awm tanin a rei ve ngar ngar khawp mai a. Tin, MZP General Headquarters OB ni chungin Congress sorkar ka hrawn hman a. Mnf sorkar kan hrawn hman leh a, zpm kan hrawn hman leh a ni, elected OB ni chungin. Tumah hian awm ka ring lo kei ang hi mzp hruaitu te ah. Chuvang chuan tunge sorkar tha khawiah hian nge pressure pek ngai tam nat takin khawi sorkar hi nge nawr ngai. A then chuan vai ho min kah tir a, a then chuan Mizo police te min vuak tir a, ka no bi tan chhungah vek a tam lutuk a ni. Amah chu tun sorkarah hian MZP hian President ka ni atangin zpm a hnu lawkah a rawn sorkar a, sorkar nen hian thil ho te te han insiam rem, han innawr ve te chu awm. Amaherawh chu vawinia kan sorkar hruaitu te, a Minister rual te, kan Home Minister te, kan CM te kaihhruai hnuaiah hian thil dik lo awm phawt chuan lo sawi ila hma kan la nghal ang. An tih thinna avangin thil dik lo hi a awm thei lo a ni. Chulaia chu a ropui ka ti. MZP President sorkar pathum hrawn hman helaia ka lut duh a nih chuan President kan nih chhung ringawt tin Thangthar Generation MZP ah chuan hei Pu Muanpuia te an awm a. Thangthar Generation ah chuan issue pawh activities pawh a ngah lawr lap kan ni. Kan activities tam tak leh kan bawhzui tam tak chu sorkar hmasa hun lai thil tih dik loh te lo ni. A rapthlak zawk a ni. Tin, vawinia kan zeh tel zeuh duh chu leader tha pahnih zpm hian kan nei tlat mai a. Hei sawi lo atan ka ui a, vawinia ka sawi bak hi chu politician thusawi a nih tawh dawn avangin a dan a dang deuh tawh dawn a. Chuta kan hmuh chian em em a chu mzp kan han president a, kan hei tuna kan OB te nen hruaitu kan han ni chho va, kan OB ni lai te nen NIT ah thil dik lo tam tak a awm a. MPSC ah te pawh agitation neih ngaiin MPSC MPSC office te pawh kalh ngaiin a awm a. Chutah chuan law and order lamah kan police thenkhat te chuan min vuak te an chak tlat mai a, min vaw ro in tih bawng bawng te pawh kan nei a. Chutah chuan kan CM te phei chu kan CM te hmalakna avang hian vawinia chuan NIT ram te pawh fel thawkhat tawh kan Hei vawinia kan hire changtu minister a awm bawk a, NIT a thil tawp deuh awm thin te pawh kha a fel fai ta duak bawk a. Chutih laiin kan Home Minister ni se cool em em mai a, kan CM nen hian zirlai te vuak kan duh loh in vuak loh tur thil tha chu an nawr tur alawm. Chungte an tih vang chuan MZP leh sorkar pawh hi kan inhnerem a, kan inthian tha a, sorkar Lamah kan tang a ni lo, sorkar nen kan inthian tha, thil tha, thil tha lo do turin chu chu vawiin heng kan sawi duh a. Tin, MZP political platform, political kailawn a ni, zirna platform an ti thin. Amaherawhchu MZP kum sawmkua kan tling tawh. MZP hruaitu kum tun hnai kum sawm chhung ngat phei chuan kan hruaitu hmasa te an fel a, vawiin ni ah pawh tun sorkarah tunge langsar Kan tih chuan MZP tan Pu Muanpuia te kha kan hruaitu hlui an lian langsar tlat mai a. Chungte vang chu mi tam tak a a laimu rawn hre lo chuan MZP hruaitu te chu party an lut zel an ti a. Amaherawh chu MZP hruaitu tam zawk hi za sawmkua vel hi political party zawm lo an ni tih vawiin hian ka sawi duh a ni. Tin, thil tam tak chu nakinah hma kan la lang a, kan campaign anga kan la ti chhoh turah ngai ta ila. Vawinia hian zeh lo atana ka ui chu kan President a hei tuna kan Vice President tuna President hi khatih laia AMC a kan hmalak tak tak a a chhuitu te zinga mi kha kan ni dun chho va. Tun AMC mnf sorkar AMC ah khan thil dik lo hi a tam em em mai a. Thil tam tak ka sawi dawn lo va, tun hnai chho ah phei chuan kha bawngkawn lam te pawh a rawn ri a. Kan hre vek a, tin kan term hnih kum tih chhung khan hruaitu kan nih president kan nih ve chhung khan vawi hnih mi sawm chu an hna lak kan revoke tir a ni. Mizoram hmangaihtu leh AMC tha duh Aizawl hmangaihtu tan chuan hna dik lo la thin te hi em ni kan thlan leh dawn tih hi vawinia Zoram mipuite kan zawt duh Aizawl mipuite kan zawt duh a. Chuvang chuan AMC ah chuan engti kawng zawng pawn mnf hi a sorkar leh thiang lo a ni tih hi Aizawl puite kan hriat a ngai a ni. A point tawp lam kan hnaih chhoh dawn anga MZP hruaitu leh political party mite hi chuan hmelhriat hi kan han ngah ve thin a. Min duhsaktute thian tha te pawh kan ngah thin a. Vawinia hian mak ka tih deuh mai chu kan police officer top circle kan hmelhriat chin ten MCS officer, IAS officer ten vawinia ka lut hi an lawm a, lut tura min nawrtu an ni tlat mai ni. Tin, an hming te an nihna te sawi rem lova anmahniin min tlan kual pui a. Kan sorkar officer thenkhat te ka luh loh hian hlau em em a, ka hriat lohin an lo dawr a, kan minister te kan party hruaitu te a tul apianga anmahniin motor an rawn keng min rawn phur kual thin a ni. Hetiang hi chu a vang khawpin ka ring. Zpm hi a tha tih an hria a, thil tha tih an tum mek bawk a, a dik chhoh mek bawk a. Tin, keini te pawh kan thiam zawng hi inhre vekin ka ring a, kan thiam zawng chu MZP hruaitu kan nia, a tul hunah chuan a taka che thin kan ni, pawisak nei lo che thin kan ni a thil tha chuan. Chu chu min hmang tangkai duh a nih phawt chuan kan awmna tura kha party hruaitute chuan hre turah kan ngai deuh va, min hmang thiam turah kan ngai deuh va. Amah chu keimah hrim hrim hi mi ngainat awm loh chi te pawh ka ni maithei a ka hmel hi. Chutah chuanin a tul hunah min hau turin hrilh hriat kan ngaih pawh min hrilh hre tur ten tin vawinia hian keimah chauh in ka ro lut bik lo va, zirlai pawl ka thawhpui te tin Congress atangin kha GS meuh te pawh an rawn lut a, khang te nen khan ti hian kan indawr tawn a, vawi khat kan indawrna a thil a fel deuh vek a ni, a mak khawp mai. Chuvang chuan vawinia inhma kan rawn ding ta a, engpawh ni se thil tha a nih chuan, Kan ram leh hnam tan thil tha nih chuan eng pawh ti turin vawiin ni train bul kan tan dawn ni tih kha ka sawi theih tawk ni se ka lawm e.